Episode masalamakan mu to ang khan old mugu chuan 3000 burning flame chu in rem na asiam puya ma se burning flame chu an in piak rem na anga du lowin hall of souls sa chuan kala du lo chu wang chuan old mugu chuan hall of souls atangin eldar dang chak tak tak pathum a kau chuaka tharum thoa man an tum ta ani an pali chuan 3000 burning flame chu thunun tumin an beya ma se burning flame chu achak lea atopa chuan nether solok formation mangin hall of souls elder te chuan an man theita ani chuta old mugu chuan burning flame essence chu laksaka tuma ma se 3000 burning flame chuan achakna diktak chu aron pho langa heavenly flame aron phu chuak chu chuan old mugu chu nungtol tirin liam na tak atuara Eldar Killing chuan Hall of Souls sa Eldar te chuan burning flame chu an man bet reng thei don lo ti a hmu chuan alo nui suka ma se Xiao Yan chuan Hall of Souls Eldar te chuan burning flame chu olsam taka an kalsan mei chu aring lo an kuta om tir ngei tumin an beizom zel arin thu alo saya heti lai hian 3000 burning flame chu an man be na atang chuan atlan chuaka old mugu chuan a thian te hne na chuan burning flame chuan a heavenly flame a man to awangin tuna chuan a chakna atla hniam to a chu churem changa mana man vat angai ti a hril Xiao Yan chuan Eldar Killing hne na chuan a zui tu thu a hrila Eldar Killing po chuan tha atia an pahnih chuan an pan ve ngal heti lai hian Hall of Souls Eldar te chuan burning flame chu zuin man ngei tumin an beizom zela Hall of Souls sa first Eldar chuan burning flame chu a hnei to hle tlan chu a tumawangin burning flame chu anui zat lea a soul power mangin a beita ani ma se burning flame chu fing takin lungpui phena atlan chia a tekna te chu alo bum sak zela ti chuan second Eldar patero te point aron be ve bok chuti lai tak chuan third Eldar chuan soul energy barrier chunga burning flame chu atan tir ta thinrim takin 3000 burning flame chuan achakna zong chu a chua chu barrier chu a flame mangin a phu dar veka Hall of Souls first Eldar abul mai om chu atol le dora chumi hnu loka chuan burning flame chuan a flame mangin first Eldar chu a phu ral vek a thi chiang hle heavenly flame ani angin akan chu na rem takani dozun level me po vuta achang vek the chu an hmu chuan second Eldar le third Eldar te chu an hlau thong hle ma se second Eldar chuan he burning flame hin first Eldar a beina awang khan a chakna na sa zawk a hlau angem ti angai tua chumi hnu loka burning flame chakna chu atla hniam ti a hrengal beizom an tumta third Eldar chuan a soul explosion technique chu activate ta burning flame chuan an beina atanga a sahimnan tlan chiat atum le anin beina hmunran pan mek tu Xiao Yan le Killing te chu an dinga Xiao Yan le Eldar Killing te chuan burning flame chuan star region energy oma Hebrew te kha akmang zo de ovek to ti hria in a chaklo tak zet to ti an hmuwa burning flame chu an man mai ang ti an hlau hle chu ti lai mek chuan old mugu po chuan burning flame chu zui tumin aloin buat sai vele ngala Xiao Yan chuan rong takin Eldar Killing hne na old mugu le Eldar nang pakhat te chu adan nge ngai ti a hrila Xiao Yan chuan Eldar pakhat le burning flame chu a thei angin ama chhondon ti a seya ama pui turin art puppet chu a kau chuak ngal bok Eldar Killing chuan a puppet le Xiao Yan theina chu a hriat chiana wangin a ruah manna chu a poma Hall of Souls Eldar de ma chhondurin an che chuak ngala 3000 burning flame chu enin Xiao Yan chuan Hall of Souls kuta a chu arem ti theilo Hall of Souls ten an nei ani chuan an thil ti thina chu apung le zual don sia ti in ngai tua chuti lai chuan old mugu chuan Xiao Yan chuan burning flame chu zui ti lo mu abula chuan Eldar Killing le art puppet chu an ti a hmu bong chu a hmu chuan a thin rim hle a voina hian Xiao Yan chu a ti hlum ngei don ani ti a sei mugu chuan a kutatang chuan Xiao Yan lampanin fire explosion attack ati chuaka ma se Eldar Killing chuan lo hmuin aron danga alo block saka Xiao Yan hena mugu chu akuta da turina hrila slash attack voi khatlek mangin mugu attack na chu ati chiat sakani chuti lai mek chun Eldar dang pani da chuan an weapon chu an la chuaka in be turin an in ring hle Eldar Killing chu in thiar film tur le a in thiar film du lawani chuan an tha tu thuan hrila Eldar Killing chuan in thiar film batum lo na sa hle Eldar te pani chu a be ngala
chuti lai chuan third elder chu na weapon ne 3000 burning flame chu man ngei tumin chak takin naron zui ngala sawian chuan art puppet lang chu hoin hall of souls elder chu bei turin thu a pe a puppet chuan third elder chu apan ngala pil gathering competition laya lightning a hi blue to awang khan puppet hi achak zual hle a pans khatlek mangin third elder chu hlataka a hnek leng dor mai sawian chu rang takin 3000 burning flame lampan chun a thlok pheita burning flame taksa a chuan hliam tam tak a hmuwa ma se burning flame chuan ama hliam chu atidam mek ti a hmu he wang hi animo he flame hi undying flame tia kau ani atia chuta ahma chuan le khalin iana chu adinga heavy ruler chu rang takin ala chuak ngal slash attack mangin abei ngala abei pa chuan ka flame mantra atanga siam ka heavenly flame do thei turin engthil ti theina nge ini ti hi ka endu atia burning flame chak to lo tak chu sawina strike chuan a hnung tol tira reilo te an pahni inkara in pe na sa tak a chuak zui nga burning flame chuan tol atuma ma se sawian chuan a heavy ruler mangin a kazau tak chu a kam beta a heavenly flame mangin a attack zui nga burning flame ka atang chuan a chuka burning flame chuan energy beam chak tak mangin a beile vele ngala sawian chuan a 6 gen body flowing ruler technique chu activating chu chuan a attack na ta chu alo danga ti chuan burning flame chevela chuan freezing elements akhat bottle engi mozat atipuaka burning flame chu a freeze veka a che theilo chu ti lai tak chuan sawian chuan zi ianina apek dragon thisen omna bottle chu ala chuaka me alu chunga chuan a farta burning flame lu a chuan dragon imprint alo langa sawian chu alom hle burning flame chuan a chunga dragon tribe ancestor in asi na chu an tharle ti a hria ma se zi anina ril kha a hrenga rang taka 3000 burning flame chu athunun theilo ani chuan athunun le don ti sawian chu a boidawa ma se engpo ni se he thila hin hne na ka chan nge ngai ti soin chu imprint chuan sawian chu burning flame hriat na chuan a hruai lut ngala chu ta chuan ora phlak tak chu a hrenga tlangwal ka spiritual space a ilolu le ngam hi I huai sen reuh hle me lo tia burning flame tak salian tak chu ahma aron langa nang mihring a lutukati sawian chu a ding renga tuna chuan kan indona chu soul power and dona technique inei apiang mangro atia burning flame chuan anui zat hlea thi du emni idu ani chuan idu thu sang chu ka ti hlotlin sakang che atia chumi hnuah sawian chevela soul prison chu activate ta ani pona chuan elder killing chuan old mugu le second elder chu abe chun som zela an be ron chung point killing chu an hne thei mai big lo old mugu chuan sawian le burning flame chu che theilovin an om ve ve ti a hmuwa an so chu burning flame spiritual space chunga an om ti a hria nui chungin hei sawian le burning flame te arwala man theina hun thaber ni in angaya lung pakhatin sava pahni avam thadon ti sei second elder hena killing chuan 3000 burning flame man tura akal line lodang turin atian chuta second elder chuan killing chu dantumin na sa takin abe ngana chuti lai tak chuan kawing le dungeon te po sawian bula chuan an lo thenga kawing chu amang ang hlea engchi ange sawian hian atia dungeon chuan a melan dan rang chuan iana chuan abe dan a thak dang lam ti a thiama taksa indo na aya tharau lam indo na an nei mek ani atia chumi omzia chu tuna hian sawian le 3000 burning flame te chu burning flame spiritual space a soul power hangin an in be mek ani ti in a changa kawing chuan sawian a soul power thil ti thina chu a chak to hle a an in hmutir ain a soul power chakna chu anasa zawk dei to ti a sei dungeon po chuan alo ti ve bok ma se chu tiang indo na chuan film khurlo na chete point borok ati danglam thei ti a soya chuti lai tak chuan old mugu chu sawian lampan chuan beiturin chakzetin aron kal ti an hmuwa dungeon le kawing te chuan an thil ti thina chuan activate ngala an danangai ti soin sawian chu ven himan tuma malampanin an be ngal ma se old mugu chuan an be na te chu bumin chaktakin a be let ngala an pahni chuan hnung lam hlataka an leng nol mai an dang zolo sawian chu mugu chuan rang takin a pan ngala kawing le dungeon te chu an mang ang le chuti lai tak chuan space a crack aron langa energy chaktak ron chuakin old mugu chu a paisona a topa kongji chu alo thlengta
kongzi chuan hall of salt chuan heta hian ten om takin an elder pathum lai an ron tirama atia kawing le Tencent te chuan kongzi an mu chuan an thlamuang hle old mugu po chu a hlau thong ta hle a kongzi a chakna chuan a phak lo na samei si ol sang takin kongzi hian a that thei ti a hrachiang hle a mugu chuan lai hmun atanga tlan chuak mai lo chu du thlang tur a nei lo elder la dam pahnih lam hoin an tlan chuak nga la ngai ti a soi space a void crack a siama reef a honga rong takin an pathum chuan tlan chuak an tunga ma se kongzi chuan phalna tel loin in lo kala chu wang chuan ol sang takin in kal thei lovang him dam taka in kal hi karem ti lo atia palm seal pathuma activate a elder pathum te chu a zui tira na takin an hliamani old mugu chuan thinrim zathian kongzi he thila hian kan ngai dam ngai lovang che atia ti chuan void crack chu in khara an bota ani kongzi chuan sawin lam chu a hoya ani chu 3000 burning flame nen tharau lam in do na an la om reng ti a muwa sawian chuan athunun theinan thei top a chu mek ani ti a hria chuti lai chuan spiritual space chunga chuan in do na chu an lo la chun zom zela sawian chuan burning flame ron be na chu alo bum zela a soul prison a chuan atang to lo burning flame chuan energy beam chak tak mangin aron beya ma se sawian chuan a heavenly flame mangin alo be le zel 3000 burning flame chuan mak ati hleya mission spiritual strength hi hetiang khopa chak hi ani ka be se ngai lo tlangwal i background enge ni hetiang taka thil ti theya siam tu che atia sawian chuan ka kuta in pela enge ani i hreme yang ti in a changa a flame mangin burning flame chu na takina attack zuya thinrim takin burning flame chuan it's a power hle mai he dragon seal mang hian min thunun theyang ti hi ring boy du su kum tam tak lai hmuna min tan ti rawanga ka phu balak na chu tuna hian a in tranang ka chak na hi ka hmu tir don cheu atia chumi no flame vortex lian tak asiam ta spiritual space pon lam star realm ma chuan a flame chakna chu na sa takin na dara 3000 burning flame chak tak chuan lai hmun chu aron nuaya apun hnaya om zong zong tan chuan har sat na lian tak a thlena kongzi chuan rang takin alo block ngal elder kheuling lam chu hoin alchemy zirlai zong zong chu rang taka hroya starry gen chu san turina hrila kawing chuan ma se sawin hi heta hian ala om sia ani hi engtin nge ni anga tia kongzi chuan engtin nge chu theng ti a en du thu soin a changa sawin lampan chuan akala elder kheuling chuan alchemy zirlai te hena starry gen chu rang taka chu san hal vek tur ani thu soin chu ti ani lo chun tu main an chan chuak thei to lawang chewa tia ti chuan rang takin lai hun rang chuan an chuak ta kongzi chuan sawin bul chu a thlenga din hun kher taka ading ti a hmuwa sawin hin 3000 burning flame hi athunun theilo mai thei ni inala chu vain kongzi chuan ti har atuma ma se sawin chuan apula ama veng turin a papet chu om tira papet chuan kongzi chu aron beya kongzi chuan papet benga chu alo bloka papet chu sawin chuan ama veng turin ada ti a hrathiama iana hnai tum tu piang chu papet chuan melma angina enani kongzi chuan sawin a tharau lam indo na chu 3000 burning flame in alaka zel wangin tharum mangin a hroi chuak theilo ti angai to chu tianga ati wek chuan har sanana satak a thleng thei don ti a hria heti la hen heavenly flame thil ti thena wang hin star region tin hun chu a chiat zual zel wangin khlipuina satak aron tle tana kongzi chuan sawin hena tun din huna hi chuan 3000 burning flame hi nei idu tak tak ani chuan iwan nei wang chawin inei theyang chu bak chan sa om lo atia chumi hnuwa star region chu kongzi chuan a chhuah san ve ta star region gate bula chuan energy chak tak aron puak chhuaka kongzi chuan tian leile suan ite hena star region sil chu rang taka an siam thatangai ti a hrila an pathum chuan an power chu an zom khom hala suan i chuan kongzi hena sawian a hroi chhuah lo chana zota chuti lai tak chuan pona chuan void crack tam jok aron lang le tlat mai kongzi chuan a chakna zong zong mangin sil chu a siam tha sawian chu 3000 burning flame nen tharau lam in do na ala om tlata wangin tharum thoa an chhuah tir chuan sawian atan a thalo hle don ti asoya thil ti thei thaber chu star region siam thata ti ngi ania chu chuan sawian chu damkho chhuah theina hun a pedona nakina tanpui thei dan kong ka zong anga tia suan i chuan sawian a chunga thil thalo tak a thleng ani chuan ialau hena engtin nge kan soita anga tia tian le chuan i hlau thol nu tuka wangin beidong mai ma tha che sawian hin 3000 burning flame
ala do reng ani chuan ama thutluk na ania pon lam din hun chu enge ani po a hrenge yang chuti chung chuan he kong zo hi thlang ani alo tia kongji chuan Xiao Yan chuan heavenly flames tam tak anaya chu wangin mani invent chu atan thil har salu tuk tur ani lo kan ti thei om chun chu star region siam thatania chumi hnuwa a chhuat thei dan tur ka ngai tuang ti a seinon le a an power zom khom mang chuan star region lu na chu siam that tumin an be chun zom zela suan I chuan Xiao Yan hi ia lau zir tirania engthil po thlengse achunga engthil thalo ma ka thlen tir thei lo atia heti lai hian poison gal chuan Xiao Yan chu angai to na sa hlea van boru ka chhum dum cha tak lo lang le pil city pumpui tinging tu chu eni I him nge ka be sei aril ruina tia zian le midang te po abula anon thlenga chu boina thleng chu an hmu chuan zian chuan enge thleng ti azota zindan chuan an thil hmu chu pil tawar atang lo chok ani thu soin alo changa chuta chuan boina lian tak a thleng ani nge yang atia Xiao Yan ngai to chuin poison gal chu tawar lampan chuan a thlok chok ngala tian huwa le zian te chuan an zui ve ngal bok chu ti la chut kongji te chuan star regions gate chu an siam tha thei ta kongji chuan pil city chu hlaoma om to lo ti asoya ma se chuan I chuan Xiao Yan chu alangai to renga chu ti lai tak chuan elder khiuling chu aron langa Xiao Yan na thian te poison gal zian le tian huwa te chu pil tawara an local ti a hrila mu nge che an du atia chu a thian local te chu olsan taka le tir mai the an ni lo thu soin ho tu pathum te chu an lung oi lo hle a ma se anamna hruai lu turin kongji chuan atita poison gal te chuan kawing songking le danchen te chu an hmuwa ma se Xiao Yan ero an hmulo mi zongjong mela lungai na chuan poison gal rilru chu ati boi zual sawa pil tawar atanga chakna dang lam tak lo chok chungchang chu pil tawar ho tu te hena poison gal chuan a zota hi energy pa nga ani lo chu wangin min hril teu tawar chunga hian engthil che nge thleng Xiao Yan hi khoya nge om hi mematia kongji chuan Xiao Yan chu star region chunga alom ti a hrila chu hria chuan zian chu alung oi lo hlea kongji chuan a sei hria 3000 burning flame nen tharau lam in do na an neya burning flame chakna na sa tak chuan pona chuak lo theiloin min siama ani ero chu ka hroi chuak thei ri lo ani atia poison gal chu thin rim hlea engwange hroi ki le tumin na sa zoka I be lo engwange I chan chua lo ti in a zot le kongji chuan I hra thiam lo ani a thil ti lai a boina lian zok a to lo nan ka ti boi thei lo ani kan the ang tokin kan be ani ti in tong thlamu na tuma ma se poison gal thin rim na chu a zual so chu mu chun kongji chuan Xiao Yan na thian te thena chuan thil thlen dan tik tak chu soifi atum ta old mugu tik bol lo tak chuan 3000 burning flame chu ati thin rim le a thunun theilo khopin a siam ta ani chu ti lai tak chuan Xiao Yan chuan hall of souls ku ta burning flame chu a om lo nan thei to pa chua burning flame nen chuan inzom na siam atumani tuna tak hi chuan Xiao Yan le 3000 burning flame te chuan tharau lam in do na an la nei mek ani atia poison gal chu alungai hle a thian dik tak om chun chu a hlo theilo medusa hnena thei top chuin a veng him don ti alo tiam to a poison gal chu aril ru ha awang chuan alu a haya atlu trep ma se zian chuan alo chelwata poison gal chuan engthil po thleng se Xiao Yan chu keima ngein karon throi kir leang star region a kalu angaya ni atia kalatuma ma se elder khiuling chuan akong chu alo danga kir le ro thinrim che thian atia tian hol e zia te chuan abula puiturin an ron ding ngat kongji chu aron in rola tundin hmuna chuan star region hi chemei theidin hmuna ading mek ani achunga flame chakna om dan po kan hrelo 3000 burning flame hi nangma chawa ima chon thei tur thil ani lo he hun poimo taka hian ngai tu na film lo tak ne na ilu ta ni chu nangma chawin itur don lo pil city pumpui chunga chiat na I thlen bokang pil city chu he flame wang hian akangal vek thei ani atia ma se poison gal chu alalung oi theilo a thin rim zol zela a thil ti thena chu activating ka kong min dan tum su inmi te hi ka ngai tu alo Xiao Yan chan chuat chop ka ngai tu ani atia zian chuan poison gal ril ru chu ti ha damaron tuma ilungai lu tuk turani lo ka kuta dragon si la tang hian Xiao Yan din hum chu ka hre thei sia chu ala eng renga ala bolo Xiao Yan din hum chu hlo thon om lu tuka a om lo alo tia suan I chu lo in rolin tun din huna Xiao Yan hian 3000 burning flame athunun theina na hun poimo tak ani thaya kan in rolani chuan atan engkim kan ti boi me thei zoklat alo ti ve bok kongji chuan suan I thu soi chu pom takin alu alo bungata poison gal hena ingai sakti ka hria ma se hlau thong lu tuk su
ahun lo thlen huna keima nge story ji na kalu tanga Xiao Yan hi karan hroi kir le anga tia ma se poison ga chuan avauzuya Xiao Yan din mun hi claim talpo adang lamani chuan story ji na kanun na thapin kalu tang tu main ka kong nin dang thei lovang ti in lai mun atang chuan achuaka zn te point an zui ve nga la ti chuan episode chu heta hian atop ta ani episode la omle dura tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te point mino subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soye